Nikuala Mizoram a lo luh dan. Sailo Lal leh Fanai Lal ten Falam hnena chhiah an chawi chhan. Fur lai a ni a, Zahau Lal khawtin tanga khua tlau zawlah chuan meivap a rawn tla ta phauh thin a. Hemi kum tak hian khuaah sava chi khat pitin bu an chhep nasa hle mai a. Tlauzawl mar ho chuan pitin khuaah bu a chheh hi chuan ral an hnai a ni an ti a, ngaih a tha ta lo hle mai. Ngaih that tawh loh nak laiin khuaah meivap a rawn leng leh ta pheuh pheuh mai si a, an thla ngam thei ta lo. Val upa leh pasal tha ten tlangval ho an pun khawm thuai thuai a, Tleirawn lui kanin thir palung chhova hmanhmawh takin an kal chho vat vat a. Tlang atang chuan khawthlang lam an han chuan ta le, an ngaihthat loh ang ngeiin Zawngte khua leh Khawlhring khua te chu ralin an lo runin an hal sak vek tih an hmu ta ni. Hetih hun lai Halkha lal chu Lianduna a ni a, Kawlphai atangin kawl thir deng mi panga a rawn hruai a, chu mite chuan silai an rawn keng bawk a. Tichuan Halkha tlangval rammu rual te chuan fei leh chempui nen an kawl reih mi panga silai keng te nen chuan Lusei ho khua run turin an thawk chhuak ta a. Lusei khaw hnai ber Khawlhring khua chu an run ta a. Lusei ho chuan silai an la hmu ngai lo va, hla tak atanga mi tina thei chu kawl tawi a nih an ring a, beilet ngam lovin an khua an tlan chhiat sanin an rohsan ta a ni. Halkha pasal tha chuan duh thalin khua chu an hal theih phah ta a ni. Lianduna leh a kawl rawih leh a pasal tha te chuan Zawngte khua an run leh a. Khawlhring ho ang bawk khan Zawngte ho pawh chuan silai chu an hlau hle a, beilet ngam lovin an insaseng ta zawk a, Zawngte khua pawh chu an halsak leh ta a ni. Tichuan Halkha Lal Lianduna chu Thlanrawn ho nen tangrualin Lentlanga Lusei khua te a dawt dawtin an run leh ta zel a. Halkha leh Thlanrawn ral hlauvin Lusei hnam tam tak chuan Lentlang atangin thlang an tlak phah ta a. Hualngova thlah te pawh thlang tla ve in Tiau an kan a, Riangthleiah khua dinin an awm khawm ta a ni. Zahau Lal Khawkim Thanga khua, Tlauzawl khaw tlangval hovin an hmuh leh hriat, Khawlhring leh Zawngte khua an hal darh thu an lal leh upa khawnbawl ho an hrilh chuan Tlauzawl Zahau khawpui meuh pawh an zam ta. Khuaah pi tin bu an chep bawk si. Khawlhring leh Zawngte khawpui te meuh pawh an rohsan chuan hneh rual loh lei do ral a lo lian dawn a niang an ti a. Ral lo thlen hmain Tlauzawl khua chu an ṭeh darh sanin an ṭiau san ta diak a. Hetih hun lai hian Tlauzawl khuaah chuan hnam sawm an awm a, chung hnamte chu Hualhang, Khalthang, Fanai, Chawnteng, Vantawl, Bualsuak, Hlawnsa, Hualngo, Tenglam leh Zahau te an ni. Heng zinga mi tam ber te chuan ṭiau kanin thlang an tla ta hlawm a. Mizoram hmun hrang hranga awm Tlau hnam inti te pawh hi hemi ṭuma thlang tla te an ni. Tlauzawl khuan ṭiau san lai hian Tlauzawl Lal Khawkimthanga leh a nupui fanaute chu thlang tla ve lovin Runlui kama awm Khuangli khuaah an lut thung a. Hetih hun lai hian Khawkimthanga hian fapa pahnih, Khuangcheva leh Khawzathanga a nei tawh a ni. A tawi zawngin sawi ta ila, Halkha leh Thlanrawn ral an hlo vangin Khuangli ho chuan an zahau Lal Khawkimthanga te chhung chu an lo hum ngam lo va. Khuangli ram chhung hawi lo hmunah an awm tir ta phawt a, chuta tangin chawi sam hmunah khua an sat a, khua leh tui tlem neiin an awm a ni. Halkha leh thlan rawnin an rawn run leh a, an khua leh tuite salah an man ta teuh va. Khawkimthanga te chhung chu ramhnuai hnim bukah an biru a, an bihrukna hmun hnaiah ral an lo kal thawm an hria a. Khawtinthanga chuan a fapa upa zawk Khuangcheva hnenah, Hmun dangah va biru rawh. Min man palh chuan Zahau Lal chi thlah a mang dah ang e, tia a sawi rik chu ralin an lo hria a. An bihrukna hmuna tawng ri an hriat avangin thlan rawn ho in au khawmin, Amahin mi phun thek mak ka nghalh, sal rual nan duh lo maw, ratek ver mar u, an ti a. Helai hmunah hian phun ri ser ser thawm ka hria, sal rual man in duh lo em ni? Hmanhmawh takin lo kal vat ta che u, tihna a ni. Chutia man tuma an hual lai tak mai chuan tawng ri ring tak an hre ta. Khuangli pin kan lo man, nuam ten na feh phei. Khuangli pasal tha ten kan man ta che u, tlan chhe che u tihna a ni. Chu tawng rin hriat chuan Halkha leh Thlanrawn pasal tha te chuan Khuangli pasal tha te thawm emaw tiin hmanhmawh bak lengin an tlan chhe ta a. Khawkimthanga te chhung chu an him ta hlo a ni. Hemi hnu hian Khawkimthanga chuan tlawm leh zah dawn chang lovin a fapa Khuangcheuva hruaiin Halkha ah leh Thlanrawnah. An thuhnuai a awm a, an hnena chhiah chawi turin khaw thar din a dil a. Halkha lal te chuan tha taka an lo mikhual laiin Thlanrawn pawi ho erawh chuan an pa faiin bawmah an lo khungin mualah mipui pungkhawm hmaah diriam takin an lo chhaih nawm nah hle mai a. Khawkim thanga rilru na lutuk chu a mittui a biangah a luang zawih zawih hial a ni. Tichuan Halkha leh Thlanrawn phalna in ral langah khua a din a. Hmelma do ral lian ber lakah an him dawn tih an hriat avangin hnam chi hrang hrangin Khawkimthanga khua ral ang chu an pan ta sung sung a. Zahau Lalram khua leh tui ngah tak a rawn tung ding leh ta a ni. Zahau hnam hi fapa upa berin pa ro zawng zawng an khawm thin a. Khawkimthanga lo boral hnu chuan Khuangcheua a rawn lal ta a. Hualngo thlangtla te pawh an lo kir leh ta bawk a. A hun lai hian Paihte hnam Khan Thuama chuan amah belin Paihte ram atangin a rawn tlan chhia a. A fate Zapauva leh Kamhauva te puitlin hnuin Zahaua pasal tha te tanpuina in Paihte ram an run a. Khan Thuama te tlang changin an awm theih phah ta a. Zahau hnenah chhia a chawi ta thung a ni. Falam, Mizovin Tlaisun kan ti a. Anmahni awphawi chuan Tason an inti a, hnam hming a ni a, an khaw hming chu Falam a ni. Falam leh Zahau hi inremna thuthlung tha tak nei an ni thin a. Zahau lal Kipkuala nih lai khan Falam pasal tha te ram chhuak chuan Seipui Lusei ho in sa lai an hmu a, an tukhum lamah sam an zil avangin hmeichhia hlir emaw tiin nupawng ling ling tiin an zuam a, an bei rawk mai a, anni chu hmeichhia an lo ni awzawng si lo va. Lusei pasal tha te chuan Tlaisun ho chu an um ta chiam mai a. Tlaisun ho mang ang chuan Zahau lal Kipkuala ruh kulh chhung an tlan lut ta ringawt mai a, Kipkuala chuan an nun a lo chhanhim hram a ni. Heta tang hian lungtatin thing anga hnah no a chhuah hma loh chuan Falam leh Tlaisun ho kan indo lovang tiin Saui an tan ta a ni. Zahau pasal tha ho han ram mu a, Manipur phai run an tum. Mualbemah Khanṭhuaman khua an thlen dawn chuan Falamin Mualbem run an tum. Zahauvin Falam chu kan do thei lo, an ti. Khanṭhuama chuan, Ka nupui leh ka khua leh tui sala min man ai chuan ka kap dawn e, a ti a. Falam ho chu Mualbem khaw ho chuan lo lam bunin an kap a, an kap hlum nual a ni awm e. Falam thinrim chuan Zahau Lal Khuangcheua an chah chho te te a, I hnena chhia pe, Khanṭhuama'n kan pasal tha te lo that a, a mawh chu nangmahni phur a ni, tiin an lo man a. Farṭuah kawl an bun tir ta hmiah mai. Zahau lal chhungkua an inpun khawm a, Khuangcheuva thih ai chuan Falam duh angin intlan chhuak ila, an hnenah chhiah i pe mai ang u, tiin an rel a. Tichuan Zahau hnena chhiah pe thin, Sailo, Fanai, Hualngo, Sukte leh Kamhau khua zawng zawng leh Halkha leh Thlanrawn khua te nen lam Falam hnenah chhiah an pe ta a ni. Khawzalina chuan hetih lai hian sepui pakhat a nei a, a u Khuangcheua tlan nan a be phal tlat lo mai a, a u Khuangcheua ngaihdan a ni lo khawp mai. Tichuan rilru na takin a awm phah a, a theihnghilh thei ngai tawh lo a ni. Khawzalina chuan a u Khuangcheua hnenah Cherhlun khuaah bel rawh mual hran neih a dil a, a u chuan, Falam hi kan do leh ngei dawn a, kan hneh loh palh hlauh chuan Lusei ram khawthlangah kan rawn ben belh theih turin zu inbeng belh la, Kan rawn pan dawn che nia, a ti a. A u thu ang chuan Khawzalina chuan Champhai bul velah awm hmun a khuar ta a. Lusei nupui a neihin fapa a nei a, a fapa hming chu Nikuala a ni. Khawzalina'n Cherhmun khua lal a dilna hmunah khan Lal Khuangcheua chuan a fapa Liansailova thut tir ta hmiah mai si a. Chutah tak chuan Khawzalina chuan a u Khuangcheua'n a bum a ni tih a hre ta chiah a. Chen hmunah chuan a nupui leh a fapa Nikuala nen a rawn pem chho ve leh ta ngat a. Mahse Khawzaliana hi a dam rei ta lo hlauh va, chen hmunah a boral tak avangin a nupui leh Nikuala chu Mizoramah an kir leh ta a ni. Nikuala nu hming hi Thangtinliana hian a sawi tel lo hlauh va, hriat theih a ni ta lo ni.